khó về là hồ tu bùi một tắc lệ trang gai tắc tê hi bùi thịnh tổ qua biên thả ai trả lại anh lại biên thả anh tầm sâu cái này giá sông sari pathum hi trả lại anh lại biên thả tổ cái anh này thì anh sẽ chú vào chuan lấy rồi xuân hạt dọc sẽ đặt biên thả ý xuân không suy đến trả bị tu đến cần ai nữa thế à mà sẽ alo thare reng lo chuai chuan sual na dai ni lova nu le pa ta tu ai cha la pa ro bo lo ko ko ni ti kan se la ma sa wa chu ti am chu kan le wa hin sai na hian along tak san se da ni ole sai na hian baptisma poi mo na le sana chul na te in baptisma chan ta tu dik te ko ni chu chuan pam khai chuan kan se to ni en po ni se la chom chai na toi te in lo ka ge ta tu ko ang chen har sana ko na kan to thela ka min ve la min ho ai tu Yesu min kan ti la che amen ole eng wangin nge baptisma chang ti apoi moe ema eng wanga chang tu ge kan ni ti kha kan rel ro lo ta sana e pathin remati chuan nak tu le sabat dia baptisma program te kan nei don ania eng wanga chang tu ge kan ni ti an sei do nei chẳng chim thama thai se cũng song đi pariat chang song pakwa kan en chuan kim hian kan huwa lali suan asir tir te hena khan a hroya chuda chuan tim hian an hena a hilan chu lele fana thune na song kan hena pe kan to tia se so khan chu ti chuan kalula nam inami sirtira de siamula pale fa pale thara thuni minga chuan eti baptisma ati engwang baptisma chang tu ne kan ni chuan lali suan Calvary cross la kan suala wangin min tlana min chan na ba lelum pian tirin min tlan to kan ti hamo chu arin to pian te chu baptisma chang tu rin thu min pe kan lau pa chuan chu wangin chu Isu Krista kan na tak chu ringin baptisma kan chang ani ti kan repat tai la thu ka pe song chu ko turin sirtir mula tin ngai du ke kum khua in khovel to thleng poi in hena kom se lam atia lali suan anum sui tu te amarin na wa baptisma chang te chu eng khin poi mo pui tiam khovel to thleng poi nei lai mai ta kal sa no lo ni atia ni chu a thamon thla ka ni te ru chu wangin lali suan min mangai ma sa ka wangin a hun kan suin a wa ama thu min pe kan nge ya baptisma chang thi kan ti tur alo ni ta ni chu ole an se ka lam khan pathian fa pa chuan vana van te ko te kan choi moi nin lam an fak nin lam ani ya ni ma se kan nu le pa e vi ne adam te bo che na va khan suala tu boral mai tur kan ni khamai mam lavi van nun kha da thai hele ato takin aram kalani ti chun mi hringa lo pia a se ngi kan har sa ta zong te mi ran ta puya dam lo le ngai chan pui ngai te chan pui he ko vela ro ko la ti chun Calvary cross kan tan na alo na ta kan ti ha chu ma chun Krista ko ai na hi aring to pian chu baptisma chang tu kan ni ta he baptisma kan ti hian Calvary Yesu Krista chu ka ta na thia sual na awangin thina atura ni sual man thina ka tua kan ti ha mo ti chuan khana sai na ma ani thundia chu sual tel lovin nun thar ne wan tak sa changin alo thu le ta chu tia che chun ke ni mo kan khovel nun sual te kan ti sual to te po tui thana khan kan thu ba lali sual nun sui turin sual kan sanin kan thu ve ta nun tharin tiren chu ma chun baptisma kan chan hian lo ham nun thar do tak min pe ni ti ha a ko ga
baptisma hian Krista le na kali somna nun thar kan ni na en ke ole baptisma poi mo se hi kong thumin han soi le do ta ina ama sabela chan baptisma hi chan da ta ni india ne ka ku na UPC te ke chu anu war ko mai ta ro baptisma chang chu wa kal nge nge tu chang lo chu kal lo tu chan to chuan chan da na ko bo the to lo hian an se te chu chan da na ni di Bible lo si be ta mai ni chu ti chuan adop le a chuan sual mai tam na kan ti sual som lo pan min mai ta mani ni kan chen na ni ta tin chu lo a chuan sual te fai na ani ko kan chu thì bôi tu mà khi bôi một cái không mày mà nó chỉ hiện thì là lý do Krista cần riêng lệ mình sang đó là cần cùng vào sau cái này thì thế là baptism nó sang riêng lắm sang đó là thì là mình Krista đi là vào mà thu ôi là không đều sang đó là chút cái này ôi chân chính tham gia cái sự cuộc sống của trang sống và lễ sống của cả chân tiền hiện cái này khoe giống sống ác la thiên siêu giống nghe là chân chính cha hiểu rồi anh là baptism mà chân chú nên tiếng cái gì lên chân đã biết không anh đi mình gặp phải điều sa Krista thì nó ắt hồ nó thiệt nó chân tin nó anh đi mà vào baptism mà đi chung ắt chân nó chân đã mà rồi chứ riêng lâu chú tiếng cái gì lên cả riêng lâu chú hiểu lâu chân không là lý do Krista cái cái gì mà sẽ ắt coi được xí được cái chuyện thiệp nó chẳng có là thế chứ chú bảo sao cái riêng nó em tin nó chú ắt coi là không được sẽ được em tin là xem chú hắn thì cả cái riêng về à coi là mà sao cái cái thứ đó suy à sasaki sa tu pa khan rong re ni na lai ta mani ti a khet ke so alo mai lo ka ti khamo em wa ke ngai ta mani mai kha ari lo wa ka ni ma se ngai ta mani ti an chian tak chuan ami ta chani mit ve lo ka alo em na kha lo lam chu ka ni chu ma chuan lali su en din chan ta mani ti ka rin tak chuan a thu oi kha ka rin na ka ko kan nun ti dang lam tu ka lo na tu alo ne ta chu chu ma chuan ring ava ma baptisma chang tu de chu anh suy dễ là ta lại làm cái gì và rắm là nó chẳng đâu nó chẳng đâu là như vậy quay một theo mình từ qua đây các bạn đã suy này Pentecostia sẽ tiến đến sao nào thiên linh anh đâu mình không có bình tĩnh xuống mà khác biệt sang cái ông khảo mi giải lệ sung mi ha sao nào thiên linh anh đâu mình ta chuan sao nào thiên linh mà thiên linh anh thuộc ta cái chuan anh lâu hối xin tận đến mai til ko petera me se ma ko Isu Krista phatu kha teu ka phatlawang ti re chuma phatu kha kharau thing man dum me chona hoi se ta le mai ta chuan Israel mi pulo khom se nga cha thon soya Calvary cross in khen be kha pathiani na chuan hoi Isu Krista men sangam chu lo ni ti te sai ni kha ta chuan thon soi zo chuan mi pui te chuan an ti sual kha ta ni chu ini ketika kita ni sih, ini kita akan fikir, tiada kau ketika pun dijak sampai pada raja, ini kita raja orang nela, simplah ini suatu yang dapat, Yesus Kristus dengan baptisma sang cukru, ada ni sih, cuba cuman kan fellow kan tino kan kita, kan Yesus Kristus kan mana baptisma kan jadi, kan suatu yang dapat tu, kau tak kalau ni. Alo la prepare se. Chuwa chuan lali suan kan suan min mai da mani ti ka khena baptisma sa ke poi mo de ema. Ti chuan te tinga ti chang thum sum thum pare na chuan kharau thing pe in mo. Kharau thing ma min thu ma du nun thar ti tak min nei ti ma du la ni chu. Baptisma sa ka poi mo he ma du. Ole kong kha soi ne. Krista suy tu te ti du da tu em là chúng tôi có đuổi đi nào, số là bố là người ta, thế là cô, anh thì chúng ta tu mà đi xe, khi nào chúng ta đi xuống là đi vào han, và thiên không ai là chúng ta luôn, Damascus là có han em là một chúng tôi đi, ta cho Isu Christa cái gì, ta cảm thấy là cho, amma thì học tuổi han,
ta chuan tiang hian an na chuan sola ne na chuan ola ne na chuan a sui ta chuan tin enga tinge ila om preng le thola ama min lam chungin baptisma changla entinge ti isual te tleng fai ka che ani ta ni chu ma chuan lali so Krista ring chunga min mangai na khe chunga baptisma kan chani kan sual zong song la pan min tleng fai ni ti khe na apa poi mo em to wale kham poi thum poi mo tak te kha mangai na ma Krista sui tu baptisma chang tu chon an dum ne ne tu isual alo tiam ani chu ani le baptisma hi eng tiang na chang tu ge ti ka kai to ni hey misora ma ko hin baptisma chang da ne na lo de ro presbyterian church tiang ti ha tui an thorani tero now set the baptism tin ani le adang le ke ga khia ole salvation chuni bon san boy ate angal anten mo khatien khati da thang thang mani khove la pe chang chi thang thang te an lo ni eng fa lu ne ti la baptisma chang da chi thang thang te alo ta chu ti chu bible zir dir da ni tiang hian FSC bungli chama chuan lapa pakhat rin na mun khat engtinge di baptisma mun khat tin milo ni chu baptisma chanda tu koi laliswan kong khat sap min se ti chu ani ani le eng chu le bible baptisma chanda ti da na so le ti hian pekera le khat pakhat na bung ni cha so ti pakhat khan an nia ka in sui na tu rin en don tur an hot chi cheu kha laliswan Krista ka en don tur ra ne ko vera lo ka nia ati da na te kan sui tu min se ti ra ni do chu ta ta chu eng tin nge Isu Krista khan baptisma lo chan ne le baptisma so anan rombol ania simna baptisma chan ti la khan ane na Isu Krista lo ka ve ni chu khoi lu ya ne so hana khan baptisma chan ti kha so ta lu ya khan a chan ti ra ni do ta chuan lali so lo ka baptisma so hana mo chuan tiang hian alo ti ni chu ini baptis katul so sia kadena ilokal so ni mo tin kha atuma pathian fapani ti kha he dero ente pathian dera ma ko ver so ka kui tu sati kon aswe ni mo chu wa chu nang ma baptis ka mai so ko tin baptisma cha tin ko kha thu lo kha atuma tian to ni chu ma se li so ni nge cha le te he na cha ni tu na ren ni sham pro hetia ma filna zong den chui kata moi ni ti na sa loli so khan baptisma zo ne la baptisma cha adira ni chu adin sa ke mai de hela thui an nge to lo te hetia ma filna zong den chui filna ti chui ni baptisma kan cha ni loli so Krista kan sui na ma filna thiam din na kan ne na ko kom ani ti la ta chu filna ti Krista kan sui na va amari na va filna kan ne na tu baptisma sa ni lo ta ai chu chu va chu ama nge ko na nu kan sui ti na tu rin Jordan ria khan baptisma lo cha ta ni chu tiang hian a soi som le la ma thai bung thum cha so pa cha ti chuan baptisma a chan ve ne entinge ti tuya ta a chuak ta ma la lali so Krista ka Jordan khan nim phumin baptisma cha ni ti chiam takin kan thani chu va chu baptisma chan da tu dik ta chu Krista a thia phumin o ma thole a chu ti chu tui thara ka chu ka phuma ka thole te ni ra ni chi pa in thori no lam ma kha an lo ni ba lo chan ni se pi na ni wale kal le se ta la rom bu ru chan ma chuan tiang hian alo sei le ni athi na an pui ama ne kan in som to si chuan a thole na an pui pui kan in som bokam ati baptisma kan ti hian to ko tu vai ti hu sa ne re ma che re ma a ko va ni hey Karuna bro tu ku lam pa baptisma an chan ni an khol ke ko ka
attention han rim zo lo han for so le dro lo an li lu si ka tu chi ni tu ye no ma re se thiam bo sia attention se ko lo me ka chang be lo te ma thiam an chang se thai ko be chang chang nu me ma lo chang be le ka tu ken kia tiam to te han mo ni ma se su baptisma khan in nim phum re khai ti lo ti ka tai la lali so Krista so na wa min khana phum en o so na wa min ma se nun thari so tel ren ko la lo thwa ni ti en ti so ka chu wa chan tu yen nim phum so wa thi san nun thar ne na tho kha baptisma ya en ti chu Krista baptisma chan na tu min se ti re tera ko ti chuan tu ge ni kha Ethiopia mi kha tera ko ka ko ma Bible lo chira lo chira be la mai ni tu se he lo chira ka so le se ka ha o Israel se ka lo chira de ta chun lali suan kal bari ko sa to na tu kam ta shon tin re to chun ko do thei ta ka beram no bul me tu ma mo re ga yan ani so ka an lo ti de kha alo chira ka mo Israel mu so ma le ka chu ta sa ra khan Philip he na khan Philip to he na ra a Philip ta ta so ni lali so Krista chan chin khet me chuan mi dil re pa kha te ni kha hey bung re cha so thu le par ka chuan en de he ta hi tu yo baptisma chan ta tu ni engin he mi ta kher atia hey baptisma ka cha the lo tu yo lo ti di na sia ma chu Krista ari pe ta chuan en ti ta ku ta kha tin to la li chu adin tira an pati Philipale medil re tu ya chuan an sukal do na tin Philipa chuan ani chu a baptista tu ya nim phumin baptisma Krista si tu chuan an chang thir ni kan he chu bang chuan lali so Krista kan ri na baptisma chang nim phu hi Bible ni se te na ni tero ole thil pakhat lai kan ri ro zo na mai thian se lo kan bu ni hey kan ona lo ki si de ka se ta kan baptisma chang ti ri war kha maya baptisma chang ti ri nim phu min kan chang ti be be a ma se kan lo na lai kan ni kan mai enge ni kha kan nan lo na kha an ni chuan ti hian an soi ta ni chu tin pe te ra chuan an ne na singula in suan ngai dam nan en ti ni kha Isu Krista hingin baptisma chang thu Isu Krista hingin baptisma chang ro dia ro chu walin pa le fa pa le tharau thingin min chu Isu dia ti Isu hingin baptisma chang ti tro digani die me maya Isu Krista hi he chang ro ti ro ba lo se ka ni an ti chu dia chuan an sui e ti na cha ole mun ta ka ngai to chuan hei ông sẽ tích tập suy trâu Pentecost này à Peter cái khăn quay sen tập hiện thuần suy Isu mình baptisma sang tin rồi thì cái mày cái ông sẽ lên ô lên thì cái suy nhá lal Isu Krista khan mathai bung som ni bari chang som ko khan baptisma sang tin tu te ne na kan cái này baptisma sang tin tu rompol tu atir kau te na pastor te na ani chamo chang tin tu te na an tiang hian again chu pale tharau thu ni la chon baptisma ani baptisma chang tin tu te na an pale tharau thu ni mingin baptisma chang tin tu pen chu kan man tiro a chang tin tu te na pale tharau thu ni mingin masala Peter at hero ka chuan baptisma chang tur te ne na ani ve thu ni chu chang tir tu le chang tu te ka ne chu kan ma ne baptisma chang tu te ne na ka chuan eng ting ni ha in suan ngai dam na ni so Krista in baptisma chang thu lali suarin na awa han baptisma in chang tu ni in chang tu te ne na ka ne tu ni chu kan ne thiam de chu chu ti hian a he le so te na Kolosa tung chang so pasaria chuan tirko bola chuan te hen soi tin in ti apiang chu thu soya emo thil dia emo ama zara pa pathian te na lo thu hil chuin lalpa
so mi ti pro ati kan thil ti reng reng om sia ta chu Isu Krista mi na ti be ku kan ni chu kan man thiam deu baptisma kan sa ni mo zalina kan khom te mo sabat thim ta kan set te roi the thil kan ti ro te reng reng ko hi lal Isu Krista mi ama rin na ava na ti tur kan ni ti kha chiam ta kin kan re ma se la baptisma chan ki tu tur te chuan pa le tharau thim ni mi an baptism chu chu an Christian so kan ni chiam ta kin ta ngani ka kan se to kan ni ole ti chuan hi Philippi kwa bis kum sabi pa kan hun lai khan baptisma an chan tir na hun thil lai so tu te khai an hu chuwa tiang hian baptisma kur nge la hian baptisma an chan ti thina ni ti chiam ta kin hriat phi thil ri lai so tu te chang pum u the ani chumo ma se na ti nge ni lo le baptisma chu thor te ka ta ne me wa ne hela hian toy te an tu le lo tai thi faith of our fathers ya hian hela hian Cardinal James Gibbon sa chuan tiang hian alo se ni chu Christian sa kwa lo dit atanga kum sabi in wa chu kha chu nim phung nge ya baptisma cha ni an ti dan thina ni ya ati ra chu nim phung nge in baptisma an sang thina ni chu ni ma sa ko lo kan se na ma se kum sabi so panina tangin Catholic ko phana chuan athor le an lo chin tan ta ani he thil an ti chan chu nim phung nge ya baptisma chan rem chan lo boi khak cha ko wa ani an ta ni chu tinga ti som se ko han chuan a hun le mun a serin arem chan da na berin he thil kal pui tamai ani ole he baptisma rom da ka ba chu Roman Catholic Bible chu sakol Krista der dan bo chepa pathian thupe kala se tin tu Daniel bu saria su na tak tak na thi khalam pa hoi ka kan sui man la thilo na lam ka pathian ni rema ti chu nei kan ru te te hian Christmas nai lam pa te kan ko kan kim buna hian thup wan lam pa hoi te poila se le le ni ka kan ro mai me pa ni se pathian ni rema ti na ta sa chu tiang chuan ni Roman Catholic khan heng song alo ti dama do ni Bible ni se lo ti ani ni sana ka se ka toy te kan bele lo ka Constantine khan mer ma mai pe tu Maxentius sa ki kha ane aswe da ka pe chen Maxentius sa do i thiam ani ya au pur ve he maya ani me do na har chong trai ve maya sa ka chu ati ta chu chuna hian in larna mu ta te ni chu ta chu ha chu de larna mu chu ira thlo ma te I thua te fe ya te cross mang ro ti hi a hian ni chu ta chu ha ha ti ga ti ga mu Christian te chin chena mang tu ra min ti le ti ani ru wa ro la ta chu cross chin chena in be na chu mang ta chu Maxentius ne chu ti par lu ya Melvin le in do ka ya khan in be ta ni chu ta chu na sa ta ga be du Mexico Constantine han be na cha ta Christian te pathian na wa ne na ka chang ti Christian a re te ta ka claim ka se te de sa na kan ka de ma kun ka man mo de wa ne chu ta chang chuan Constantine an la pa be Christian e pe ka ka chuan Romi ni Christian e pe ta ru mai ni chu Christian ti tu da na lo ne tha vi ni na ma se la Constantine ka Calvary cross Christa mai na ta ta pien tha ni lo wa ma ni bi na